Bermuda Triangle hi hre lo kan awmin a rinawm loh. Devil's Triangle tia thenkhatin an sawi hi Mizote chuan tuipui hrang ti ila sual awm lo ve. He triangle kil thum nei hian America chhim chhak lam Atlantic tuifinriat vaukam, Miami, Florida atanga Bermuda thlir kar, chuta tanga San Juan leh Puerto Rico inkar a huam a, zin mite kal nasatna ber hmun a ni lawi si a ni. Bo an tam ber lai chu Christmas bawr vel a ni tih hriat chhuah a ni leh ta zel a, helai tuipui hi mel sarih a thuk te a ni hlawm. Tuifinriat chung lam leh hnuai lamah hian tui phone a awm hrang tlat mai bawk. Thawk leh khatah thlipui a lo tleh thut a, a reh leh thut bawk thin. Atlantic tuifinriat laili Sargasso Sea ah hian sangha a mak a mak a tam an awm bawk a. He tuipui vansang atanga var sur mai hi vansang atanga khawvela eng an hmuh rei theih ber niin an sawi thin. Hmanlai ram ropui Atlantis pawh kha he tuipui hnuaia awm ngeia ngaihna a lian hle. Helai tuipui danglam bik zia chhinchhiah theih china a hmu hmasa bertu chu America hmuchhuaktu Columbus-a te kha nia sawi a ni. Helai tuipui Sargasso hi ni tlak hnu darkar hnih hnuah pawh a la eng phut mai a, van lama mei hlawm lian thlawk duai duai, tui chhunga thlawk lut zuai zuai an hmu bawk nen, an compass hnathawk thei lova thi leh thup thin nen, hlauhna men lovin an hlau a, tlema tlema America hmuchhuaktu an ni lo teuh hle. Heng lai tuipui hmun thenkhat hi tuipui hnim, Sargassum, a tam avanga a hming pawh hi phuah nia sawina te a awm bawk thin. Heng hnim te hian hmanlai lawng thli chakna chauh hmang kha chu a man bet hneh thei hle tura ngaih a ni. Hmasang atang tawhin hnam thenkhat thawnthu ah te a lo chuang daih tawh bawk a. Tin, a bo zawng zawng sawi sen a ni dawn lova. A lian tham deuh chauh sawi ta ila engvang nge tih lam pawh la dah tha riang. Chhui tham deuh thil lian bo hmasa ber chu August 1900 a USS Insurgent lawng chuang 340 awmna bo ta hmak kha a ni. Hemi thla vek hian USS Pickering chu a mi chuang 90 nen an bo leh hmiah bawk. Tichuan, May 1968 khan tuihnuai lawng Scorpion chu a hnathawk mi 99 nen an bo leh hmiah a. USS Wasp mi 140 chuanna te, HMS Atalanta, British lawng lian, mi 290 zet chuanna te chu bo zinga lar zual an ni. USS Cyclops mi 308 chuanna bo ta daih pawh kha German lawng tih pilah an puh ngawt nain German lam record-ah a awm miah lo thung. Witchcraft lawng bo dan hi a run thlak hle. Kum 1967 Christmas urlawk zan a ni a. Vaukam atanga kilometer khat lek atang chuan Miami khawpui eng mawi tak mai pawh chu lawng bathlar atangin a lang ut tawh a. Mahse an chungah enge thleng hriat zui a ni ta lo. Vaukam lama awm Coast Guard ten he lawng atanga tanpui tura auhna ri an hre thut a. Inringsa reng Coast Guard ho chu minute 20 chhungin an thleng phei man. Mahse witchcraft hnuma reng reng an hmu zui ta lo. December ninga 1945 khan thlawh theihna chak chi Naval Grumman TMB-3 Avenger panga Flight 19 an tih chu chhui zui tur awm miah lovin an bo hmiah mai a. Thlawhnaah hian officer pakhat leh training lai pakhat zel chuang tura tih an ni a. Mahse pakhat ngaihtha lo chuan chawlh a lo dil avangin heta mi bo te hi an vaiin pakua an ni ta a ni. An bo hma an tal buai lai hian hun eng emaw chen chu lei lam nen an inbe pawp thei reng a. An compass in hna a thawh loh dan te, khawlaiah nge an awm pawh an inhriat theih loh thu te, an mang an dan pilot ho an inhrilh tawn dan te thlengin an lo ngaithla thei a. An tawngkam hnunung ber chu tuipui var sur maiah kan lut, kan bo pil der tih chu a ni. Heng thlawhna rual zawng tur hian Martin Mariner, mi 13 chuanna chu tirh chhuah nghal a ni a, mak tak maiin he thlawhna pawh hi chhui zui tur awm miah lovin a bo pil ve nghal hmiah. Heng thlawhna bo te hi ni 70 chhung zawn an ni a. Oil bottle deuh ner nuar emaw pawh hmuh tur a awm miah lo. US Army C-54 thlawhna te, British thlawhna Star Tiger te, Star Ariel an tih mai bo dan te sawi tur tam tak a awm bawk. Bermuda Triangle hi ngaihdan a inang lo nual hlawm a, thenkhat chuan helai hmunah hian engvang emaw takin lei hipna, gravitational force leh geomagnetic energy hi a chak uchuak bik ang a, chu chuan thlawhna leh lawngbo te, khawl leh an compass vel te hi a tibuai thin a nih an ring. Thenkhat chuan Atlantis bo ta a an khawl engemaw la function a awm ang a, tuipuiah lawng leh thlawhna te chu a hip lut thin a nih an ring leh bawk. Bermuda Triangle hnuaiah hian UFO miten hmunpui base an nei ang a, an chung zawna thlawhna leh lawng vei vak vel hi an ru bo thin a nih ring pawl an awm leh bawk a ni. Tin, tunlai hian enga tinge lawng leh thlawhna te hi an va bo tawh si lo ve kan ti mai thei a. Helai zone hi International Sea Route leh Air Route in a pal tlang na lai ni mah se an hel hram hram zel vang a ni.